Ni 18 September 2022 Pathian ni zingah hian Isaia bung 26 pum hi kan lo zir dawn a ni. Chang khat atanga chang 21. Fakna hla dang tin kan dah anga Mizo tawng Bible ah hian Pathian in a mite hneh tir dawn an ti daih mai a, vai nang lo ve sap tawnga an dah dan te nen pawh ni se fakna hla dang an ti tawp mai ni. Umm a dik thei vek ang chu maw? Chiar ang, chumi ni ah chuan Juda ho ramah he hla hi an sa ang chu fakna ni chu khawpui nghet tak kan nei a, ani chuan chhan chhandamna chu kulh bang te leh kulh pui te tan a ruat ang. Hna fel thutak zawmtu chu a luh theihna turin kulh kawngkhar te chu hawng rawh u. I chunga rilru nghattu chu nangmah a rin che avangin thlamuang tak mai a awm turin i veng ang. Lalpa chu kumkhuain ring rawh u, Lalpa Jehovah-ah chuan kumkhaw lungpui a awm si a. Ani chuan sang taka awmte chu a ti tlawm ta si a, khawpui sang tak chu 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 a dah hniam a, lei thleng rawkin a dah hniam a, vaivut thleng rawkin a ti tlu a. Ke chuan a rap bet ang retheite ke leh pachhiate pen ngei chuan tih hi. Chhiar zel tawh lo mai ang a sei lutuk dawn a, kan chhiar vek chuan hun kan khawh ral dawn va kan sawi pah dawn nia chang thenkhat te. Hei chumi ni ah chuan an ti leh a, hei hi a thunawn ti mai tur a nia, nakin hnu tur sawina a ni. Zawlnei hian keimahni ang bawk hianin hniam lai leh san lai a ni niawmin a lang. Bung 24 chang 60 tawp lam kha kan en chuanin engtin nge ni a hniam lai a sawi kha. Ka chunga pike, ka chunga pike ver vek tak kha ti titu te chuan ver vek takin an ti a. A ni, ver vek tak kha ti titu te chuan ver vek takin an ti tih a ni. Ka chunga pike tih ngawih ngawih mai a ni. Mahse, chang bung 15 chang khatah khan, Aw Lalpa, nang chu ka Pathian i nia, ka chawi mawi ang chia, i hming chu ka fak ang, thil mak tak hmasanga remruat te chu rinawm tak leh thu takin i ti si a. Pathian khan fak leh ta a ni. Chu Zawnei Isaiah chu hniam lai leh san lai a nei a ni tih kan hre thei awm e. Nakin hnu an hmuh an sawi hi chhandamna zau zawka khawvela hnam hrang hrangte chhandamna thu tak hria a Zion tlang thara an lo luh tur thu kha an sawi a ni. Heta a sawi lai hi chuan Juda, Judai ram angin an sawi a, mahse hei hi ram pakhat thil thu lek anga hriatthiam tur a ni lo va. A awmzia chu gate, kawngkhar te chu a inhawng vek dawn a, chutah chuan Pathian ringtu leh Pathian Ngaihsaktute an lo lut vek dawn a ni tihna kha a ni. Chu chu Isua Krista a Pathian hnam thlan thar te sawina ni ngeiin a hriat a ni. Chu chu thuthlung thar hian a sawi a sawi a, Krista chuan Jentail leh Juda awm thei lo, mipa leh hmeichhia pawh awm thei lo a tih mawlh mawlh kha. Van Jerusalem khua leh tui vek kan lo ni ta. Chu chu a ni helaia fakna hlaina fak chu. Zion thar chang ngahna hianin e engtin nge tih kha khawpui sang tak chu rawh dah hniam, lei thleng rawkin dah hniam, vaivuk thleng rawkin dah hniam a ti a. Hei hi khawpui sang tak a tih chu a nia. Tin, khawpui thar, khawpui nghet tak changkhatna a tih hi chu Zion thar a ni. Tin, mang anna leh buaina kha lawmna in a rawn luah lan dawn a ni. Nakinah chuan chung zawng zawng chu Pathianin a lo a lo ruahman daih tawh a ni. tih kha a rawn sawi a ni. Zion-a awmte chu, Zion khawpui thar a awmte chu an rilru kha a nghet ang a, Pathian an rin avangin chung mite chu fel, mi fel an ni a, Lalpa chu an lungpui a ni. An retheiin an tlawm hle tawh thin, mahse Pathianin a ti hausa a, Pathianin a chawi sang a, chuvang chuan mi mi chapo te leh mi uangthuang te chu a rah beh tir ta zawk a ni. Sap tawng tak chuan hei hi dawhkan a in a inher an ti, thutna a inthlak a nih chu. Chu chu kawng ngil tak Pathianin a siam kawng zawl nuam tak leh kal nuam tak Pathianin a siamah khan an kal a, chu chu khawvel pum ah chhandamna lo thleng tur, nakin a lo awm tur sawina Lal Isua Krista a ringtute Zion tlanga an kal tur, Pathian Zion tlanga an kal tur leh chhandamna mit tinin hnam tinin an lo hriat tawh tur thu a ni. A dawt leh a kan thu hmuh chu chang riatna hi a ni. A ni aw Lalpa i rorelna kawngah chuan kan nghak reng che a, kan nunna duh zawng chu i hming lam leh nangmah hriat rengna lam hi a ni an ti a ni. Kan nghak reng che a, aw waiting period nghah hun a lo awm thin a ni. Nghah hun hi a chang chuan a hrehawm duh khawp mai a, a duh angin thil hi a thleng duak duak si lo a, dikna te leh remna leh muanna te thinlung chhungril ber hian a chak thin ti rawh u. Chutiang chuan Lalpa nghaktute chuan khawvel hi chhandam ni se, sualna te han kang ral duak duak mai se tih hi zan tin zing tin an duhna chu a ni. Mahse, buaina a awm reng si, lungngaihna a awm reng si. Khawvela Pathianin thil a rawn tih chuan, rorelna a rawn thlen chuan, Hnam te chuan Pathian ropui zia chuan han hriat chang awm bawk thin mahse, khawngaihna te misual te hnenah rawn chhawp ni mahse, Pathian kut chu chawisanin a awm thin bawk mahse, leksanin awm thin bawk mahse, misual te chuan khawngaihna hlut zia an hre thei lo reng reng a, Pathian kut chak kha an hmu thei lo reng reng a. Anmahni lo nghaktu lo lo ngaidam a lo ti thianghlim tur kha an hmu fuh thei lo reng reng a, Pathian ngaihsak lovin an sual zel mai a ni. Chutiang chu Lalpa nghaktutena Lalpa an nghah lai hian thil awm dan a nih zel avangin a beidawn thlak em em a, a lungawi loh thlak em em thin a ni. Hitiru. Zawhna tam tak pawh thinlungah a chhuah phah thin. Pathian hi a va han che muang em? Hei kan chhungkaw zawhna a ni fo mai. Pathian hi a va han che muang em tih hi. Engatinge sualna te hi a hrem thuai loh le? Engatinge Pathian hi a bihruk thin a, a ngawih reng thin le tih hi thinlungin a zawt thin ti rawh u. Mahse, chutianga thinlung a zawt chung chuan Lalpa nghak zel a, an hnathawh te, an thil tih ah te Pathianin a rawn tanpui a, thil tha a lo thleng thin a ni tih te chu an han hre leh thin bawk a. A chhan chu anmahni awptu te, anmahni ti duh dah tu te pawh tihchhiatin an han awm chang te pawh a awm ve leh thin bawk a. Chuti reng reng chuan Zawlnei Isaia ang mai khanin san lai leh hniam lai a ni. An duh chu Pathian hming thatna tur leh Pathian hming ropuina tur kha a ni a. Khang mi tha lo te, anmahni awptu te, khang ho zawng zawng kha Pathianin an ti boral ta si a tih te pawh kha an hre tho mai a ni. Mahse an duh angin beisei angin Pathian chhandamna kha a lo thleng lo. Mahse lo thlen hunah chuan Pathian mite chu tih pun an ni anga tih len a ni dawn. Pathian dotute chu tawngtai pawh tawngtai thei lovin an la awm dawn tih a ni. Pathian nghah chhung hi a chang chuan a beidawn thlak thin hle. Helai pawh hianin thil mak tak a rawn sawi leh chu nu nau vei nau hring tur nau vei na ang mai na takin kan awm a, engmah kan hring kan hrin chhuah loh lai te hi a awm a, thli mai kan hring a an ti. Tin, an beidawn em em na pakhat chu Pathian nghaktute beidawn thlak em em pakhat chu Thessalonika khua mite ang deuh khan Lalpa lo kal lehna engkim chin fel hun kha lo thleng mai dawnin an ring a, mahse chutiang a lo ni ta si lo. Lalpa nghaktute kha an lo thi ta zel mai si. A, engmah lovin hun kan seng em mi? Engmah lovin kan in kan nun kan fimkhur em ni? Kan inti thianghlim em ni? tiin an zawt thin a ni. Kan hun hi lo thlawn mai maiin kan hmang rel em ni? tiin an lungngaiin an beidawng thin. Chutiang chu dinhmun a ni duh khawp mai Pathian nghah chungchangah hian. Mahse, chang sawmhnihna leh chang 21 na te chuanin beiseina a awmzia lo lang leh ta a ni. Haw u, ka mite u, in pindan chhungah te lut ula, in kawng te chu in khar khum rawh u, lungni lohna hi a kian hma loh chu mit khap kar lek pawh ni se biru rawh u. Pathian tan chuan mit khap kar lek ang kha a nia, mahse kan tan chuan a rei duh a ni ti rawh u. Umm, nghah hi, Pathian nghah hi a rei duh a ni. Covid vanglai kha hriat mi ngaihtuah chhuah tir. Umm, containment zone ah te min han dah thla khat dawn dawn. Mahni inchhungah biru tura kan inkhar khip tlat mai, chhuah ngam reng reng lo ang mai khan thil a awm a. Khatiang ang deuh khan mahse Pathian tan chuan rei lo teh. Hei tunah chuan kan lo pel tawh a khatiang hun te kha. Khatiang lai hun te kha kan theihnghilh tan tawh deuh roh a ni. Ti rawh u, Pathian tana rei lo teh mit khat kar lek kha kan tan chuan a rei duh em em a ni. Mihring leh Pathian kan inang si lo va. Chang ropui deuh mai a rawn chhuak ta a ni, chang 19 ah hian. I mithi te chu an nung leh ang a, ka mi ruang te chu an tho leh ang. Vaivuta awm te u, harh ula, hlim takin zai rawh u. I dai fim chu thlai te dai fim ang a ni a, lei hian mithi te chu a paih chhuak dawn si a. Thawh lehna thu rawn sawi ta daih mai ni. Hun tawpa taksa thaw leh na thu. Mithi ten lo nung leh ang. Hlim takin an au chhuak ang. Hei hetah hian thil in kawl kalh, thil in ang lo deuh deuh thihna leh nunna thu te, vaivut leh zing dai fim te rawn sawi ta a ni. Thihna awm chuan nunna a rawn awm leh dawn. Vaivut a awm chuan zing dai fim pawh a lo awm dawn. Umm. Thi ta te hi taksa a thi ta te hi chatuanin an bo dawn a ni lo. Lalpa a thi te phei chu, Lalpa a rinna nei chunga thi te phei chuan chhandamna Pathianin lei khawvel chhandamna hlimna hi an la rawn chang ve leh dawn. Pathian malsawmna chhandamna malsawmna leilung a rawn luang tur hi an an hmaih miah lovang, an chan miah lovang. Thesalonika thawnkhat bungli chang 15 engtin nge tih kha Paula'n keini nungdama la awmte hian muhil tawh te chu kan thawh khalh miah lovang a ti mai a ni. Nungdama awmte ai awhin chu chu a sawi a ni. Isai hian chu chu a lo Sawi lawk ve daih tawh mai. Ram te leh ram hrang hrang in do thu te an sawi an sawi karah khan ih a en len nan en a khatiang buai nuai nuai karah khan a en hlat na in an en a. Isua Krista lo kal leh huna taksa a mi ringtu te an thawh leh thu kha a rawn sawi ta daih mai a ni. Jopa pawh khan engtin nge tih kha ka tlantu chu nung tih ka hria. Khawvela ro a rel leh ang ka ti sa ngei hian ka hmu dawn a ni. Abrahama khan Isaka hlan tura kal khan kan va kal ang a, Lalpa hnenah thil hlan kan hlan a, kan lo kir leh ang a ti. Thawh lehna kha ring ve nia in an sawi a ni. Tin, thuthlung tharah phei chuan aw hei Isaia pawn thawh lehna a lo sawi reng mai. Thuthlung tharah phei chuan kan chiang ta em em a ni, kan Lalpa Isua Krista nge a tho leh tih kan hre tawh a. Ropui a ni tiro, kan hmangaih te thlana kan han phum hian lei chu leiah vaivut chu vaivutah kan tih hianin khatianga tawih rala thi ral mai tur hian kan phum lo tih hi kan hriat ava pawimawh em. Nakin hnu tur a awm a ni tih hi kan tho leh dawn a ni tih hi kan hre reng tur a ni a, Pathian ropuina chang turin taksa famkimin kan tho leh dawn. Lalpan malsawm rawh se. Amen.